Khaile, Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Hun tha tak nei turin duhsakna sang ber kan hlan leh mawlh mawlh che va ni. Hei Krismas rim te pawh lo nam tan chhovin tisa leh thlarau lamah thei tawp a inbuatsaih a, hlim takah he hunpui hmang tur hian duhsakna kan hlan che va ni. Eng pawh ni se, kan hnubih laiah bawk khan intlan zui leh nghal char char teh ang. Khatia Dohranga han bo takah chuan a pa pasal tha Ralzika zia pawh dang ta viau mai kha a ni a. Chuti karah an dai rawn veltute hnu chhuiin a han tuk tlu nghal hmiah mai kha a ni a. Enge an chin ni ta zel tih hre turin an hnin bih zui leh nghal chat teh ang. Ngawpui fahrin then hnihna, pasal tha Ralzika leh Dohranga. Ziaktu, Vincent Pachuau, Bung sarihna. Chutia Pasaltha Ralzi kan ral lu pahnih khai chung leh mi pakhat phuar chunga rawn chawm an han hmuh chuan Val upa Hualmana chu rawn tawng chhuak vatin, E khai tlangval teh u, kan Pasaltha kha kawng lo kian thuai ro a rawn ti a. Tlangval ho pawn Ralzika kalna tur chuan lo kian nghal sap sap a. Ralzika chuan ngawi rengin Pawipa chu a lu khai lai chuan a han nawr kal leh nghal thuai a. A hnungah tlangval leh val upa te chuan an rawn zui ve bawk a. Dohranga chin an hriat loh tak atanga an pasal tha mi ze dang ta daih mai hin hriat ve vek avangin han be lum lam ngam pawh hin tam lo hle reng a. Chutiang taka an pasal tha Ralzika'n a kut khing hniah ral lu la thi tluk tluk mai khai chung leh A mi man pa, a kut a tuar hrep tih hriat tak a thi hnu mai. A kut phuar chunga rawn chhawm chu a rap tu tan chuan rap awm tak tur hi nia. Mahse rap lam aiin an himna tura an pasal tha hnathawh chu a ngaisang tun ni vek zawk a. Laltual an han thleng a, a mi lu khai lai chu leiah han theh thla hnawkin a mi man pa pawh chu ngaihsak map lo hian inchhungah a han lut hmiah a. Tlangval ho chuan an pasal tha ral rawn man chu an zim tuau tuau mai. Chutih lai chuan Lal Ralkhuaia chu rawn chhuak ve in tlangval ho pawh chuan ngawi nghal duk a. A fapa in ral lu rawn hawn te chu pu mah dah tirin a mi man pa pawh chu rip chhungah a han khung tir a, mipui te pawh ṭin tir zui ta. Zan a lo ni a, Lenglian ar pawl a khuang lo. Hmawngkawn khawlal inchhungah chuan pawi ral an man chun thut bia laih mai a. An upa min zinga pawi tawng thiam upa chhun buaia chuan pawi tawng hian Lusei tawng a thiam leh thiam lova han zawt a. Mahse thingbul biak ang tlatin chu pawi pa chu ngawi run mai a. Upa chhun buaia vek chuan, I kai ang duh lova nih leh i ruh zawng zawng hi tlangval hoin an va tliak vek ang tiin a han va va. Chutah zawng chu pawi pa chuan Lusei tawng hian, Eng nge hriatin duh a rawn ti thum ta dut mai. Upa chhun buaia vek chuan, Tu khua ngei nia, eng ti tura lo kal ngei ni tiin a han zawt a, chhana hmu leh ta mai lo. Chutah zawng Ralzika chu ngawi renga thutna atanga rawn thovin, thuka thingthunung pakhat chu a han la chhuak lawk a, pawipa chu rawn pan ta cheu cheu mai. Chu thil pawi paina han hmu zet mai chu Ralzika thil tih tum chu hre chiang ve bawk nen ngawi reng chi niin a hre ta lova niang chu. Lalhlawn cheuva khua hlawn mual kan ni e a rawn ti ve ta thuai mai a. A bak erawh engmah sawi zawm leh ta lo. Ralzika chuan rawn hnaih zelin chu pa chu han kuai dak lawp a, a mit bul zet a thing thunung ling vam huam mai chu han lek vunin Engvanga kan khua hi en thla ngei nih a han ti teng chuai mai chu chhan loh ngam pawh ni tawh hek lo le. Ralzika mitmeng atang chuan engmah in a ti tim dawn lo tih pawh hria niang chu. Kan pasal tha ngun dawh leh pasal tha tial uk te phuba la turin kan rawn thawk chhuak a ni a rawn ti ve ta nge nge a. Ralzika chu han rum datin chung mite chu kan va hre si lo ve. Engvanga an phuba chu kan khaw chunga lei buak tum ngawt nge in nih a han ti leh thawt a. Chu Pawipa chuan, Kan pasal tha te ruang kan hmuh khan a titu te hi kan um zui nghal char char a. Anmahni kan hmuh chuan bawh nghal mai lovin khawi khua nge an ni tih hriat tumin kan zui leh phawt a. Kan thil hriat duh kan hriat hnuah kan let leh phawt a, tichuan keini hi inkhawi en thla hmasa turin kan lo thawk chhuak ta a ni, a rawn ti a. Lal inchhunga awmte pawn thum nghal hak mai. Ralzika chuan, Dohranga bona chungchangah hian pawi ho an inrawlh ngei ang tih chu a ring nghet ta tawlh tawlh mai a. Khatia Dohranga rawn harh chhuah ve hlawl khan a awmna chu hrethiam lo kher mai a. A han hawi kual viau hnuah puk chhungah a awm tih pawh hre thei ta. Mahse mak a ti em em mai chu a awmna puk eng pup mai chu nia. Eng chu khawi atanga lo lut nge a nih ang pawh hrethiam hauh si lo. Han thawh chhuah mai a han tum a, mahse che thei der si lo va. Chutih lai tak chuan a lam pana nula hmel tha em em mai. A kawr hak fual hnelh hnawlh karah a mal var tak rawn lang hai hai mai a rawn pen zan zan chu a han hmu a. A hmel lah chu sawiselna tur awm hauh lo khawp a tha hi nia. Chu nula chuan, Pasal tha i lo harh ta maw? I harh chhuak thei tawh dawn lo emaw ka ti mai asin a rawn ti a. A aw lah chuan zun a nei em ni tih mai turin lairil fan rai khawp a aw tiang no nalh hi ni bawk nen Dohranga mak ti lutuk chuan sawi tur reng a hre lo. A han ngaihtuah vang vang a. Lengkir kovah a mit rawn phet zauh tu awm avanga han hawi chhuakin mi pakhat a lam hawiah silai lo lek vah mai a han hmuh rual a. Silai rawn puak dawpin a awm a rawn fuh chin zawng kha a hre thei a. A bak chu engmah hriat zui a nei ta lo. Chumi hnuah a rawn harh chhuah leh hlawl na hi a bo tak zet zet a ni. Chu nula chuan eng emawni hi a ka rawn far zauh a, tui takin a muhil leh ta. Chutiang chuan tum eng emaw zat a harhin a muhil leh thin a. A rawn harh leh hlawl chu harh chiang ta kher mai. A han thu chhuak hlawl a, A awm chu han dap nghal a, na engmah lo awm tawh lo. A awm khuar zawn tak a silai mu luhna ser chu han khawih vang vang a, chutah a mitthla a kaptu hmel chu chiang takin a rawn lang a. Amah kaptu nen khan an inhlat lem lo nen a hmel kha han hmu chiang hman tlat a ni. A han hawi ruai ruai a, amah enkawl thintu nula kha hmu ta hauh si lo va. A bul vela han hawi zau deuh a, thal ngul tha fahran mai leh thal bawm khat am mai hi han hmu a. A piah leh deuhah chuan kawl hnam a pai saphai vun a chei nalh zet mai chu han hmu leh a. A bul maiah chuan thir phek khut pah chen vel tur a kar zau zawng in ang chiah hmun thum a kak. A hmawr zum hriam vat mai leh tle var mai bawk si chu lo let bal mai bawk a. Han tho chhuak tham thamin chung ral thuam te chu han melh vang vang a. Muangchanga thal chu han banin a han lek kang chiah mai chu engtin emaw deuh hian a taksa chu rawn mur deuh chiai chiai hian a hria. A zang deuh hawk pawh hian a inhria. A thal chu han kuai chhin a, a khauh tha in a duh tawk kher mai. Kawl hnam chu han la leh in a pai atanga phawi chhuak a han lek kual vel chu a lung a thlu tak zet a ni. Kawl hnam bula thil awm erawh chu ngaihna hre lo takin a han melh vang vang a. Chutah muangchanga kunin a han la kang a, a han belh chian that that chuan a vawm a vawm tur chi a ni tih pawh hrethiam nghal mai a. Ni tla tur eng no nghulh maiin a puk ko tlangah tlangval lian tha thelh thawlh. Pian nalh tak mai ram lam hawi a ding vang vang a rawn chhun pawp heu mai chu. Nula ten han hmu sela chu mit tla dawnin an thlir duh ve ngei ta ve ang. Eng emaw chen a han din vang vang hnuah puk chung lamah bawk chuan a han lut leh a. A tuk zing ni chhuakin puk a rawn chhun leh rual chiahin khawi lam nge pan dawn tih pawh hre lawk lo mah se chu puk chu a han chhuahsan ve ta a. Heti lai hian Hmawngkawn lamah pawh Lal Ralkhuaia chuan an pawi ral man ka atang an thu hriat te avangin inthlah dah thei kan ni lo a tih avangin tlangval te chu inring rengin an awm a. Pawi ho huaisen zia leh an ral hrat zia hriat chian em avangin an thu hriat chu ngaihthah mai mai chi ah a ngai tlat lo a ni. Mahse Hlawnmual Lal Hlawncheva hi Lal a ni lova. Anni leh Lusei inkara remna sawi an lo tan tawh. A bawhchhe hmasatu atang ni chu duh bikin a ring hauh lo va. Chuvangin ralpui phiar a inphiar ai chuan rawl ral an rawn chet ngei pawh ring a ni. Lal ral khuaih hian a ring sual hauh lo mai. Ral zikana lo tha tak leh man tak te pawh hi Lal thuhmua rawn chhuak chu ni lo va. An pasal tha te remruatna hnuai atanga lo thawk chhuak mai an ni a. Chuti laiin Lal Hlawncheva chuan, In tih tih in ti rawh u, kei chu ka inrawlh lo vang. He thilah hian ka khua leh keia hming hi a lang tur a ni lo. Kan pasal tha te kha tuman lu laksak an ni lo va, khua leh khua inbeihna a ni lo. Mimal buaina a chanche zawk an tang mai a ni, tiin a hriatpui ve tho chu nia. A pasal tha dangte lungawi thei lovin hetiang hian hman rawn la a, chutih laiin a hming tumtu ah erawh a tang duh hauh lo a ni. Hetianga Lalhlawncheva chet chhan pawh hi Lusei lam ni lovin Anmahni hnampui, anmahni ai khawlian zawk leh pasaltha nei tha zawkte lung ti awi lo a hlauh vang mai a ni. Dohranga pawh chu ramhnuaiah chuan a kal thauh thauh zel a. A awmna hi khawi lai nge tih pawh hriat loh avangin pan tur lam pawh hre chuang lo va, a hma zawnah penin a kal ve ngawt ngawt zel a. Mual eng emaw zat a liam hnuah khua pawh lo tlai leh tan ta. Khawi khuai emaw tal chu han pawh phawt mai chu rilruk ber a ni a. Chutih rualin amah rawn kaptu pawh kha zawn chhuah ngei a tum ruh tlat mai bawk a. Engvang a rawn kap ngawt nge a nih lah hre hek lo. Chuvang tak chuan zawn hmuh chu a tum bur mai a ni. Ni tlak dawn suar suar a, buk hlui chhe ve tawh tak mai hi kawrte pakhat kamah hian a han hmu a. An sul hnu tang rengin an luahna pawh rei tawh hle tih pawh a hriat theih a. Chumi zan tum tawi nan chuan tha mai dawn a hriat avangin a han tifai thuak thuak a. A tuk nia van lai zawl vel tihah khawi khaw zaupui emawni hi chuang chhuak ve ta nawlh mai. Mi hmuh tuma an zau va han fan zung zung lai pawhin tumah hmuh tur reng an awm hauh lo mai a. An zau panna kawngpui ber nia rin chu han zawh ve ngawt a, thui taka kal hnuah kawtchhuah pawh chu thleng ve ta. Chu khua chu lo reh viau mai a. Ngaihthat lohna em em pawh nei hran lo hian Lal in nia rin lam chu han pan zel a. Khawlian tak an ni tih pawh hriat theih mai. Chutah tu emaw rawn tawng lawng lawng thawm hi han hria. A han ngaihthlak chian chuan a hma lam atanga rawn chhuak a ni tih pawh hre thei a. Zawi muanga thawm lo chhuahna lam chu han pan zelin nakinah chuan leh Lalmual ni ngei tura mipui lo ding khawm luih mai hi han hmu a. Mipui ho hmaah chuan tu emaw ni hi lo inhrosa kuk kuk mai chu niin a thusawi chu han ngaithla ve a. A thusawi kal hmang atang chuan chu khua chu an chhiah khua niin chhian pek that lo avanga an chhiah lam tura lo kalin a ro inhrosak khum vel ta tih han hria a sa nghal phat mai le. A pu ral khuaah hian chhiah khua neih that lo zia te, an chhiah khua te tana phur rit a nih thin zia te, chhum chhia leh thawk maw deuh tan phei chuan retheih thlak tak a nih zia te ngaithla fo thin kha a ni a. Chu pasal tha chuan chu Lalkhaw hnenah chuan, Ni kumah chhe in rawn chhung lo va, tun kumah lah a hun a in rawn lang na hek lo. Kan lakah hian finrawl chhuah khaw dang thurualpuia min rawn beih te hin tum a ni lo maw? a han ti khur khur a. Chu khaw lal chuan, Pasal tha bual chhum, chutiang lam chu ngaihtuah pawh kan ngaihtuah ngai lo ve. Ni kum lam kha kan kum chhiat kum a nih avangin In Lalthanglura hnenah pawh lam kal kan rawn intirh hial kha. Lalthanglura pawn hrethiam takin thu min thlah thlap kha a nia. Eng ti tia tunah thu dang a rawn reh leh tak mai le a han ti a. Pasal tha Bualchhuma chuan tur deuh khuia lal chu han melhin, Engai sawi a, chu kan lal chu rilru leh lo takah chhuai tum elo tih pahin lal chu han tham dak awr a. Hmai si deuh thaw a han melh chungin, Tawng i thlah dah hmanah i fanu ngei hi ka hawn tel ang tih pahin a han nam bu leh lawp a. Lal chu a hmelah pawh mang ang tak zet tih pawh hriat theih a. A fanu la chu nula chhuak zawt chauh la ni nen, a mitmeng atang chuan chhantu ngai hle tih pawh hai rual a ni lo. Bualchhuman Lal fanu rawn kai chhuak a, Lalmual a rawn thleng fel chiah tih a mipui kar atang hian Lal fanu kha khawiah a mai hruai lovang rawn ti thawm hi rawn chhuak ve ta tlat mai le. Mipui chuan hnung lam an hawi nghal thup a, an thil hmuh chu an mit vai mai a nen ring rum rum mai. Chutiang renga tlangval lian leh pian thiam hmel tha bawk si chuan la hmu ngai tlat lova. Mipui kar atanga rawn pen chhuakin pasal tha Bualchhuma hma takah chuan a rawn ding a. Bualchhuma chhuk melh deuh run chung hian nula kha thlah rawh a han ti vawt raih mai chu Bualchhuma chuan meiling a vuan ta em ni tih mai turin a thlah rang ta kher mai. Mahse Bualchhuman chu tlangval chu mah chauh a ni tih a han hriat chuan a rawn intihuai thar leh a. Lal fanu ka thla vang hian ka thu ka zuk ta ni hauh lo va nia. Tin nang hi khawi lam mi ngei nia, i inrawlh lohna tura i inrawlh a nia nge a rawn ti pawh tha leh ta. Dohranga chuan Bualchhuma chu melh pawh melh duh tawh lovin, Dik lo taka thil tih hian min ko chhuak mai thin, khawi lam mi nge ka nih erawh inhriat a tul lo ve. Hetah min hmu nih chuan heta mi ka ni mai, ti pa han vir zawkin A thal ah chuan engtik laiin nge thalfang a lo vuah hman tih pawh hriat loh hian thalfang a rawn vung chhuak nghal hlur a. Bualchhuma kawite zinga pakhat silai rawn tin chhuak mek tu hrawkah tak mai chuan a va thil nghal ta hraih mai le. Aw pawh chhuah hlek lovin a awmna hmunah chuan a thingthi rawp a, a hnuk a thlah fel chu ni zui der mai. Dohranga lama an han hawi leh chuan thalfang dang a lo hmet bet leh ran tawh mai a, mipui ho mak ti lutuk chuan ka ho hlawm mai ni. Chutah Bualchhuma chuan, I thal chu i chelek thiam viau mai maw? Chem nen eng ei an kan fiah dawn em ni? a rawn ti teng ve ta chhak mai a. Dohranga chuan, I duh tlat te chuan le, mahse chumi hma chuan i kawi te hi ko chhuak vek phawt dawn nge? Ka thalfang hian ka ko chhuak dawn a han tih rualin thalfang chu han thlah leh zawk a. Lal insir thingkawn phen atanga amah rawn kah tum mek tu chu ṭe ṭhawtin a eu zui leh nghal awr a. Chutah zet chuan Bualchhuma chuan, Naute u lo chhuak rawh u a han ti ve ta nge nge a. Chutianga han tih chhan pawh a naute zingah silai humtu ve ven tluk tak vang a ni a. Bualchhuma hi an lal thu pawh ni lova a kawi panga te nen a rawn kawh chhuak ve tawp an ni a. Lalthanglura hi Mualthuam lal niin lal fel tak a ni a. Tun an chhiahkhua te pawh hi a pa lal lai atang an chhiahkhua an nih avangin an la awm zui ve mai mai a ni. Bualchhuma naute pathum chu Lalmual an rawn chhuak ve ta. Dohranga chuan, Kan inmal beih dawn nge? In vai khan min beih rawn dawn a han ti leh chak mai chu mipuite chu an lo phun mur mur tawh mai a. Nula te pawn Dohranga chuan thlir ning thei lo hi a ni ber mai. Chutah Bualchhuma chuan, Nauva leh chuti faka va huai leh chak i nih zawngin pasal tha takin mal leh malin kan inbei ang chu le a rawn ti teng ve chhak mai bawk a. Dohranga chuan, Niang hmiang tih pahin a thal pawh dah lem lo hian a kut lehlamin a kawl hnam chu han pawt phawi zawk a. Pasal tha i inring em a han ti sap a. Bualchhuma chuan chutiang taka tham lo tu chu la tawng ngai hek lo le. A naute pahnih chan tawh bawk nen a thinrim lutuk chu a tha hi khur dar dar hi ni mai a. Bualchhuma pawn a chem chu phawrhin Dohranga nghawng zawn velah chuan a rawn vai tle nghal fur mai a. Dohranga chuan awlsam zet a lo bumin Bualchhuma insiam rem chauh tih a rang lutukin Dohranga chu han dawk chhuak ve phut a. Bualchhuma bula thlen dawnah chuan vei lamah han awn zauhin ding lamah han tlan pel thuak a. A piah deuh Bualchhuma naute hmaah a kawl hnam lei lama uai thla zar chung hian han ding chat a, a hawi let leh tawh hauh lo. A kawl hnamah chuan thisen thar lam tak hi a luang zaih zaih mai bawk a. Khatia Dohrang a rawn dawk chhuak, vei lama awn avanga a vei lam vengah a chem a lo lek chhuak chiah kha. Dohranga'n ding lama rawn tlan pel leh ta thung bawk si nen, a rang teh thut lutukah lo inveng hman tawh hek lo le. A hrawkah Dohranga kawl hnam chuan rawn tai thler hawkin chu chu Bualchhuma thil hriat hnuhnung ber a ni ta. A hrawk dawmin a ṭhingṭhi zui hnawk a, bawkkhum zui thlawrin a ke vawi hnih vel a rawn leng awr awr a, a zal zui ta der mai. Chu thil thlen dan chu mumal taka hmu hman pawh tum an awm lo va. An thil hmuh chian chin chu Bualchhuman hrawk dawm chunga rawn ṭhingṭhi rawp kha a ni mai a. Chutah Dohranga chuan Bualchhuma naute chu han melh kualin, He khua hi in chhia khua ni tawh lo tiin lal chu rawn hrilh ang cheu. Nge nia keimah ngeiin ka rawn hrilh dawn han ti thum chak mai chu Bualchhuma nauten sawi tur reng an hre ta lo. Chutian din ngawih reng takah chuan Dohranga pawh inherah let a han tum chiah chu Bualchhuma nau pakhat hian sah tumin a chem a rawn lek kang ve chiah a. Dohranga chuan vir zawk pahin a chem chu han vai tla leh puat mai a, chem rawn lek chhuak ve tupa ban rek chu chhawk nghal hmawk mai le. A ṭe nghal vawng vawng mai a. Chutah a thiante pahnih chuan thih leh thih tih ni awm tak hian an rawn bawh ve a. Dohranga chuan a thel kenin pakhat zawk chem chu a lo dang a. A kut lehlam a han vai chhuak leh puat mai a, pakhat zawk pawh chu ṭhingṭhi zui leh nghal hnawk mai. Pakhat zawk chuan Dohranga thal ngul pawh sat liak thei lo chu mak ti tak hian a rawn meng phawk a. Chutianga han inthlah dul zeuh lai chuan Dohranga chuan vir zawk pahin lu thlep hnawk khawp hian a rawn sat ta teh reng mai a. A ban a chhawk sak pa tih lo chuan tlu zo ta. Mipui mak tih leh lawm bawk si chuan sawi mai tur pawh an hre lo va, a reh duk mai ni. Dohranga chu han hawi kual a, a man lo melh thup mai ni tih a han hriat chuan a zak ru viau mai a. Kalsawn mai a han tum lai takin pa upa lam deuh tawh hian, Tlangval tu khua leh tui ngei nih? Hei kan misual ho lah chu min rawn then fai sak der mai sia, a rawn ti khur bauh bauh mai a. Dohranga chuan chu pa chu a han melh vang vang a. Ka pu, ral khuaia khua hmawngkawn khaw tui liak ka ni e. Engvanga heng mi tlem te hi ngam lo ngei ni le, hei tlangval pawhin awm ve fur tho sia a han tih chuan. Tlangval, ni e, i ngaihdan chu dik khawp mai. Mahse tuna i thah tak bual chhuma leh naute khan kan pasal tha engemaw zat min thah sak tawh vangin kan tlangvalte thinlungah hian hlauh nan tur tlat tawh mai a. Chu bakah keini aia khawlian zawk kan nih avangin an rawn er let leh tur hi kan ngai ngam lo a ni ber mai a han ti charh charh a. Hmawngkawn khua ka ni i tih maw kha rawn tih chhunzawm leh a. Dohranga chuan, Aw ni e, ka pu heta tang hian Hmawngkawn chu la hla viau em tiin a han zawt let a. Chu pa chuan, Hla ve khat ang. Kan khua atanga hmar lamah awm tih zawng hi kan hriat chu ni mai a. An pasal tha ral zika hming erawhin kan beng a luh ngun ve fu mai a han ti leh a. Dohranga chuan, A ni leh ka pu, hei hi eng khua nge ni? Kawng chin ka bo hmiah mai a, ka luhna khua hi khawi khua nge nih reng ka hre lo mai a han ti a. Chu pa chuan, Awhaw, a ni maw? Hreichuk khua kan ni a, kan Lalpa hi khum lian a ni e, a han tih chuan Lal leh upa te pawn rawn hnai ve ta. Hreichuk Lalpa chuan, Tlangval i chungah hian kan va han lawm tehlul em? Min delh rit reng thin tu chu min hlan thlak sak ta nih ber hi. Mahse tiin a han meng hnuai deuh raih a. Dohranga chuan hriat zawm tur a awm nia hriain Lalpa chu a han melh kar a. Lalpa pawh chuan a hrethiam ni ngei tur a ni. Ti rawh u. Lal inchhung lamah kan sawi zawm dawn nia tiin a tlangval te chu Dohranga tha tak ruang te chu lo buaipui turin a han ti a. Lal inchhung an luh dawn thlengin Hreichhuk khaw nula te chuan Dohranga chuan melh vawng vawng hlawm a. Lalkhumliana chuan, Tlangval tungei hming ni reng reng le? tiin Dohranga chu a han melh kar a. Dohranga chuan, Dohranga ka ni e. Lalpa ni chinai thu kha han chhunzawm teh le, a lo ti ve bauh a. Lalkhumliana chuan, Dova kan ko leh lam chu min hlan thlak sak ngei mai a. Mahse Mualthuam ho rawn er let tur hi kan dawl zo ngut eng emaw chu le a han ti dul ruih a. Dohranga chuan, Lalpa Mualthuam chu heta tang hian a hla em tiin han zawt a. Lalkhumliana leh upa te pawn rawn hawi nghal thap mai. Lalkhumliana chuan mak tih hmel tak leh zawt mitmeng tak a rawn melh chungin, Hla lutuk lo ve, karah zan khat riaka nuam sa thlen thei a ni e. Chungte engvanga min zawt ngei nih le a han ti bawk a. Dohranga chuan, A, eng dang ni lo ve, han tlawh ve zawk te pawh ka duh mai mai mawle a han ti chu mak an tih hmel kher mai. Upa min pakhat chuan, Pasal tha. An pasal thai thah sak hnuah an khuai tlawh leh ang maw? Thil tih chi loh tak a ni ang. Damin an chhuah hauh lovang che lo ti a. Dohranga chu han nui sakin, Ka sawi lo te chuan ka that tih pawn hre nang a lo ti sam et mai a. A dik viau mai bawk si. Mualthuam khua te hian chuti ngawtin an pasal tha thihna hi an hre dawn tlat lo reng a. An lal thu hmuh a lo kal pawh a ni bawk hek lo. Chutah Dohranga bawk chuan, Lalpa, i upa te zingah tuemaw ber leh tlangval 30 velin min zui sela, Mualthuamah chuan i tan ka va ding ang e. Chhiah khua nei hi kei ka huat zawng tak a ni a, chuvangin Mualthuam lal chu ka va biang e, a rawn ti chhuak ta phawng mai a. Lalkhumliana leh upa te pawn meng bial kawk kawk mai. An thu hriat chu an lawm rual rualin chu tlangval chuan a nuna chan phah mai ang tih chu an hlauhpui ve bawk si a. Dohranga bawk chuan, Mak min va han tih hmel ve. Ka pu hian chhiahkhua nei that lo zia min hrilh thin a. Chuvangin keini chuan chhiahkhua nei kan duh ngai lo. Loh theih lova khua kan run pawhin sal turin tumah kan hruai ngai lova, ral lak thil thi leh dar tih vel pawh hi kan la ngai lo, a rawn ti leh phei chu mak an ti leh zual tulh tulh mai a. Chutah upa pakhat hian, Eh, tlangval nang hi lal chi leh kuang i ni tihna em ni? a rawn ti chhuak phawng a. Dohranga chuan inzep kual vel tul pawh a hriat loh avangin, Aw ni e, Lal Ralkhuaia tupa, pasal tha Ralzika fapa ka ni e a han ti mai chu Lal inchhunga awm te chuan phu suau thei hial a. Ralzika hming zawng an hre ve thin tlat a, ral be thiam zia leh a chet ran zia te hian an khua hi vawi tam a lo deng ve tawh tlat a ni. Chutah Lalpa chu rawn ding hluaiin, E khai khual tha kan thleng a nih chu le. Lusei pasal tha te zinga ka mi ngaihsan fapa in kan khawlei lung i rawn rap hi. Kei hrei chu kawlal hian ka lo lawm a che a han ti leh hnuhnawh a. Dohranga chuan, A khai Lalpa khati vak a inlawm a ngai chuang lo ve. Laltupa leh hmeithai fapa pawh kan dang chuang hleinem. Nunna pakhat bak tun kan nei chuan lo hi maw inthlahrun hmel tak hian a han ti a. Lal meuh pawh chu inthiam lo leh lek lek chu ni e. Lal fanu a chhanchhuah tak lah khan mit la sawn hlek lo hian a lo melh ve ngawih ngawih reng bawk a. Dohranga chuan, Lalpa, i upa te zingah chuan min zui thei chuan awm angem? a han ti leh a. Upa Thangnawla chuan, Pasal tha hnung zui te chu ka chak zawng tak alawm, keiin ka zui ang che a rawn ti ta a. Dohranga bawk chuan, Aw le, naktuk zingah chhuak ila, Bualchhuma nau pawh sawh hruai ve nghal ila tha ang a rawn ti leh chu mak an ti leh ta kher mai. He tlangval hi a â deuh a ni lo maw tih melh takin an melh a. Dohranga bawk chuan, E khai, hlauh tur a awm hleinem. Dawt kan sawi lo a ni tih pawn hre chiang nge nge ang chu a la rawn ti tak deuh deuh leh nghal a. Lalkhumliana chuan, E Dova, chutiang te chu tih chi pawh ni dawn em ni? Pasal tha bual chu mathla chu lo hauh tlat ta se, nungdamin inchhuak hauh lo fang a rawn ti thuai mai reng a. Dohranga chuan, Nungdam zawngin min chhuah tir ngei ngei ang tih pahin a han nui sak a. An hma tlangval huaisen dan em em chu a thuai tel deuh hian an hre hial tawh zawk a. Mahse Dohranga hian tum dan fel tak a nei ru khiau mai si. Dohranga duh ang chuan a tuk zingah chhuak turin a inruahman zui a. A tuk zingah chuan Bualchhuma nau ban chhum tawh leh Hreichuk tlangval pathumin an zui ve bawk a, Mualṭhuam lam chuan pan ta. Kara zan khat riakin a tuk tlai lam lo sul haw hma deuhin Mualṭhuam khua chuan dai lut ta. Khaw chhung an han dai lut chu nula ho mit chu Dohranga chungah chuan a fu vek mai ni hian a hriat a. A hmu piang mai chuan an melh zui vawng vawng zel a. Lal in an han thlen chuan Lalthanglura pawn Dohranga chu en duh kher mai. Tu khua leh tui ngei nih le? Engti tura ka khua rawn dai lut ngei nih? Hei hi ka tlangval a ni lawm ni a rawn ti zung zung a. Hreichuk upa min Thangnawla chuan, Lalpa kei hi Thangnawla, Hreichuk upa min ka ni a. Hei hi Dohranga a ni e tiin an tlangval hruai dangte pawh chu an hming a han sawi diat diat a. Lalthanglura chuan, Hei ka tlangval hi engti zia lo hruai ngawt ngei nih a han ti leh a. Dohranga chu a rawn tawng ve ta. Lalpa, Tlangkam atanga ka lo hriat danin lal tha leh fel tak, khua leh tuite ngaihsakah dikna duh mi niin ka lo hria che a, han ti te tein aw han thian leh kharh kharh a. Chutiang taka lal tha chu i ni ngei ang tih i hmel ka hmuh phat atang khan ka ring ve nghal hmiah mai bawk a. Chuvangin Lalpa han ngaihtuah vang vang la. Hah taka i thawh chhuah sa hi tute emaw hnenah a lo thlawn ngawt a han theh thang mai mai chu i remti hauh lovang. A dik em a han ti a. Lalthanglura chuan, Dik e, eng nge sawi i tum a lo ti thuai a. Dohranga chuan, Lalpa, lal tha leh fel tak i ni a. Chutiang chu i khuate chungah hian tukluih ni ta sela i duh ang em? I duh hauhin ka ring lo. Chutiang tak mai chu hreichuk khuate chungah hian i thlen tir thung si a. Chu mai duh tawk lovin an kum chhiat kum a ni tih an hrilh mawlh mawlh chung che in i pasal tha te chhuh lui tur a i han tir kha chu i tlang than dan nen pawh in mil lo hle mai han ti dap dap a. Lalthanglura chuan, Engtin mawi tih a, hrei chuk khuaah chutiang tur chuan tumah ka tir lo ve. Kei chuan chhia khua nei pawh hi ka duh ngai reng reng lo. Hreichuk khua pawh sawh ka pa hun lai tanga kan chhiah khuan ni vangin an rawn chhung takah chuan lawm takin ka lo pawm mai a ni. Rawn chhung miah lo mahse pawi tihna ka nei hauh lo ve, ka ṭhing lui zui hek lo fang a rawn tih takah chuan Dohranga chuan, Eh, chuti chu, hei i tlangval kan rawn chhawm luh hian sawi tur a nei ve ngei dawn a nih chu le a han ti zawm zat a. Chu tlangval lam chu Lalthanglura chuan a han melh a, chu tlangval lah chuan a lo hlau nasa mai si. A thlan te pawh a rawn bawl ṭawk ṭawk a. Chutah Lalthanglura chuan, Eng nge sawi tur i neih ve? Tunah han sawi ta che han ti bul deuh hmuk a. Chu tlangval chuan, Pasal tha bual chu man a nawr lui avanga hrei chu kan va kai thu te. Lal fanu hruai lui an tum laia Dohranga rawn inrawlh tak avanga Bualchhuma leh naute pali ngawtin nun nan chan thu te chu han sawi fai ta leng mai a. Chutah zawng Lalthanglura mitmeng chu nel awm ta lo kher mai. Ka thu pawh hmu hauh lovin Bualchhuma chuan ka duh dan kalin chet a lo thaw maw? A chan tawk chiah hmuh nih chu tia Dohranga lam chu rawn hawiin tlangval i tih tur dik tak i ti a nih chu. Dik lo taka che thin te hi chu nuam sain an leng rei ngai lo reng a ni, a rawn ti zui ta hmiah mai. Hreichuk upa Thangnawla mak ti lutuk chu meng kawk thei hial a. Lalthanglura vek chuan, Tlangval i sawi dik e. Ka khua leh tuite chunga thleng tura ka duh loh chu mi khua leh tuite chungah ka thlen tir reng hi dik lo va ni. Tun atang zawngin ka mitmen chhung chuan Mualthuam khua hian chhiah khua kan nei leh tawh ngai lovang a rawn ti zui ve ta dap dap mai a. Upa Thangnawla lawm lutuk chu au chhuak lo chauh chu ni e. Dohranga chu ngaisangin fing pawh ti hle mai bawk a. Lalthanglura daikhalh hmasak nalh zia te, a tawngkam hman dan reng reng a han ngaihtuah chuan a naupan ang ngawt a en chiah nih lo zia pawh a chiang tawh viau mai. Mahse thil thleng thei pakhat a la awm ve tlat mai. Bualchhuma ai hna phah pui a thian sa bengkawl ruman a thianpa thihna a hriat hunah chuan a ngawih bo pui ve mai mai thei angem le? Lalthanglura hian Dohranga hi hmu tirh phat atang khan a ngainur tlat mai a. A hmel en mai chuan zuam awm tak angin lang mah se, zuam ngawt chi a ni lo tih chu a pian leh a mitmeng atang chuan a chiang tawk hle pawn a hria. A mikhual te chu a pasal tha te thattu mah ni se, khual tha thlen a thlengin a nui huah huah reng mai lehnghal a. Chutiang an lal in an titi mawlh mawlh lai chuan lal in rawn luh dil thawm a awm ta tlat mai. Pasal tha kawl ruma chu meng tur khui chung a rawn lutin Lalthanglura chuan, Pasal tha kawl ruma lah ni reng che chuan le, eng ei duh ve teh mial a lo ti dam thluam a. Kawl ruma chuan, Lalpa eng dang duh lo ve. He mikhualpa, ka thian sabeng bual chhum a thattu lu ngei hi ka duh ni, a rawn ti tlang nghal rawng mai a. Lalthanglura hmel pawh dang ta daih mai. Call room, ka mikhual ten ni hi hriam. I thianpa kha thiam lo hmasa a, a lu hlo va ni mai. Chumi chungchangah ka thu kal i tum a nih chuan i chungchang thu hi ka ngaihtuah ang. Ka khaw chhungah hian buaina ka duh hauh lo va nia, lungawi lo tih hriat tak hian a han ti a. Call room-a chuan, Eh, Lalpa, i pasal tha a, inkhual pasal tha i tan zawk a ni maw? Lung nih hmel loh tak mai hian a rawn ti ve a. Lalthangruma chuan, Ka pasal tha a ni emaw, khual pasal tha pawh ni rawh se. Dikna lamah chauh ka tang thin. Chu chu nang ngei pawn a hriat kha. Chu lo rengah, he tlangval hi i beih mi ni lo, a rawn ti zui ve ngat mai a. Chu chuan kawl rum a thin pawh khei tak zet mai. Ka beih mi a nih nge ni lo chu kan hria ang chu, tih pahin Dohranga chu han melh a. Mikhual pa, mualah ka lo nghak ang che, tih leh chhuah chu rual nghal ta nghut mai le. Dohranga chuan Lalthangluara lam chu han hawiin, a ni lah chuan, A mai mai chuan, mahni lal zahna pawh nei lo chu eng pasal tha nge mawi nih chu le han ti nuah nuah pahin Dohranga chu han melh ve a. Dohranga lah chuan, Kha pa chona kha ka chhang dawn em ni tih melh tak hian a lo melh khiau mai si. Lalthanglura pawn a hrethiam a niang chu. Pasal tha i hma chhuak a nia, i thu thu a ni e. Kha mihring khan a thlahthlam tawp lovang che. Ka pasal tha mah ni se, an thian dun hian hnawksak chang pawn ngah ta riau mai han ti zui sup a. A ni lah takah Mualthuam khua hian pasal tha pawn ngah fu a. Chung zingah chuan Bualchhuma leh Kawlruma pawh hin tel ve a. An pasal thatpui te er reng reng a khawsan ni avangin an chanchin hian Lalbeng pawh thleng fo reng a. Khaw mipui te ngainat pawn hlawh teh chiam lova, Lal lakah pawh hian an tui tla lutuk lem lova ni. Dohranga chuan, Lalpa, tuna kan chin fel loh chuan min rawn um zui tho tho dawn a. Min lo hrethiam lah, i lal tualah hriam ka lek ngei a tul dawn a nih hi han ti a. Lalthanglura pawh chu lo bu nghatin a thut hmun chu han thawhsan thur a. A lal tualah lu lak chem nena lo ding pasal tha kawl room a hnenah chuan, Kawl room hei hi i duhthlanna a ni a, i lo tlu ta ni pawhin tuman sawi buai thei ni lovang a rawn ti lung lung a. Khaw mipuite pawh hri apiang chuan rawn tlan khawm zel a, an ther fur tawh mai. Dohranga pawh lal inchhung atanga rawn chhuak ve in a kawngah kawl hnam A pai saphai vun a chei fual hnalin a inkhai zan mai a. A lehlamah thir phek kak zum tle var mai hi inkhai ve bawk a, a thal erawh a rawn keng chhuak lo. Laltualah chuan rawn tum thla ve chakin, Pasal tha he thil hi thlen kher a tul lo va nia, a han ti zawi sap a. Call room-a chuan, Uai, i huaisen viau turah ka lo ngai a, i hlau leh ta si a ni maw? tih pahin a han nui lui uar uar a. Chutah, Ka thiana thisen man chu i thisen ve ka i rul a ngai ang tih pahin a rawn dawk chhuak zui thut a. Dohranga awm zawn velah chuan a rawn vai tle phei zawk mai le. Dohranga chuan awm hmun pawh sawn hauh lo hian awlsam fe in a lo thu hniam zauh a. Rang taka ding chhuak leh nghalin a kawl hnam pawh lo la phawi ve eih lo mai chu mipuite chuan mak an ti kher mai. Kawl ruma chuan Dohranga han ding fel leh chiah tihah chuan rawn bawh zui leh nghalin rawn tlan phei puat pah han thu hniam thutin Dohranga ngal zawn velah chuan a chem chu rawn vai leh nghal a, a chet pawh che rang ve fu mai. Mahse hma ding hi chuti mai mai sah fuh chi ni tlat lo. Dohranga chu lo zuang zawkin a tum thlak pah chuan rang lutuk hian kawl hnam chu han pawt dawk ve zawk a. Chumi rual chiah kawl ruma lamah pen hnih vel han pen phei pawk pawkin vei lama sa tur ang takin a kut vei lam chuan kawl hnam chu han lek zauh a, mahse rang lutuka a kut ding lama han theh phei leh zawkin a kut ding lamin kawl hnam a chelh rual rual a han vai nghal zawk mai chu kawl ruma dar chu a thi nghal sar sar mai. Kawl ruma chuan khang lang che chuan leh tih pahin a rawn bawh zui leh nghal rawp mai a. Dohranga'n a chem lo lak tleu pah a, a kut lehlamah Kawlruma bek tak mai a han hnek bur mai chu Kawlruma pawh pai nghal nawk nawk mai a. Rang taka han insiam rem leh thuaiin Dohranga lamah bawk chuan rawn tlan phei leh ta. Chumi rual chiah chuan Dohranga pawh han dawk chhuak ve zawkin an intlan pel puat ni mai hian a lang a. Dohranga chuan a kawl hnam chung lei vit zawnga keng uai zar chung hian hnung lam pawh rawn hawi leh hauh lo hian a han ding ngar a. A kawl hnam atang chuan thisen thar lam tak a far kauh kauh mai le. Kawl ruma erawh a hrawk dawmin a thing thi rawp a, a hrawk dawmna kut zung tangkar atang chuan thi rawn chhuak tuam tuam a. Hma lamah bawk thlawrin a ke leng awr awr a, kar lova a zal zui ta. Mipui ho mak ti lutuk chuan ngawi thup mai a. Englaiin nge Dohranga khan a nghawng lo tai thler hman? An intlan pel puat ni mai an hriat laiin kawl rum erawh hrawk thler duai khawpin a let reng tawh bawk si. Chutah Dohranga chu muang changin a rawn inher a, Lalpa chu han melh a. Lalthanglura chuan, Tikhan thu leh engmah awm tur a ni lo. Kawl rumah hian ka thu pawh ngaithla duh lovin a cho va, a cho ang ngei a hmu ta a nih hi. Tlangval ho khan a ruang kha seng hawi ul a, buaina dang a awm leh tawh tur a ni lo tiin Dohranga chu han hui zauh a, Lal inchhunga lut zui leh ta. Nula mai pawh ni lo, hmeichhe ho reng reng chuan Dohranga chuan melh zui vawng vawng vek mai a. Mualthuam nula hmel tha siam vel hi chuan a bula thiannu chu han sik deuh hlakin, Awi Lal thian, kha tlangval hmel that zia kha aw han ti vawng vawng mai a. Zan lama an khar tung rawn sawn se tih chu Mualthuam nula ho rilru pawh a ni vek mai. Mualthuam khua hi khaw lian ve tak in zahnih chuang laia inchhal an nih ve avangin tlangval pawn thahnem ve viau mai a. Zan lamah Zawlbukah chuan khual buan te neiin Hreichuk tlangval te nen khawtual mite chuan inbuan laih laih mai a. A tawpah Dohranga pawh muang chang a rawn ding chhuak ve in Mualthuam buan chak a rawn ding chhuak ve bawk a. Mualthuam buan chak hi kawl ruma te lam hnai deuh a nih vangin a rawn meng tur nghal khui mai leh nghal a. Dohranga chuan nui sang chungin, Min dim deuh la aw a han ti sap a. Mualthuam buan chak Saiphunga chuan rum deuh nghut chungin, Tumah ka dim ngai lo a han ti ve sup a. An inchel dan atang reng chuan thahrui an ngah dun dawn hle tih pawh hriat mai a. Saiphunga vang lam hi chu hlai fe zawk a, mahse hniam zawk thung a ni. Valupain tan ru leh a han ti chiah mai chu Saiphunga chuan phawi nghal vawk tumin a han phin viau tak na a, Dohranga chu a chet pawh che eih lo mai. Dohranga chuan phawi ve pawh tum lova nia nge tih mai turin a chelhna ngai chelh chuan a ding nghet tlut ringawt a. Saiphunga chuan a thiam zawng zawng sawm khawmin a han bei viau thin a, mahse thingbul phawi tum ang maiin a nghet tlat mai si. Chutah Dohranga chuan, Kei ve aw tih pahin awlsam teh hian Saiphunga chu han phawi det a, tha takin a nghat leh nghal mai a. Saiphunga tlawm la lutuk chuan, A mai mai chuan ka inrin loh laiin ang fu ni kha. Khawnge in ti tha leh teh ang tiin Dohranga puan chu dul vun tham tel tawk pahin a rawn man leh chat mai a. Dohranga chuan nui sang chungin Saiphunga dul vun chu han tham let ve chat mai bawk a. Saiphunga pawh a rawn then deuh sak mai. Valu pain tan ru leh han tih leh chuan thapui thawh dun thawtin an vir kual dun zak zak mai a. Saiphunga chuan tha a khan ngang lo tih hriain sir tlukpui a han tum thin a. Dohranga lah lo indai khalh hman zel mai bawk si. A tawp a tawpah zawng Saiphunga bawk chu kang leh ta. Dohranga chuan thate bawk a han nghat lehin, Aia naupangte buan dan tawk i thiam kher mai. Min hlahthlem a ka lawm e han tih sap pah kalsawn a han tum laiin tlangval lian ve tak mai hian, Ei la kalsawn mai lo ve. Lalmualah kan pasal tha i van neih vang ai tlawm tak mai avang khan kei ber emaw inti deuh em ni? a rawn ti ve ta tlat mai a. Zawlbuk thawm ri laih laih pawh reh nghal thap mai le. Dohrang an aw rawn chhuahna lama han hawi chu a mi hmuh pa hmel atang chuan pawisa ka nei dawn lo hle tih pawh hrethiam mai a. Buaina pumpelh nan Ngawi teh, ka duh tawk zawk mai ange tiin a thutna lam pana kal mai a han tum leh a. Chu pa chuan Dohranga banah chuan rawn manin a han phih zui hrawk mai a. Mahse phih che zo ta hlek lo mai. Dohranga chuan, Ka duh tawk tawi ka tih kha a han ti leh sap a. Chu pa chuan, I duh emaw, duh lo emaw ka buan hrim hrim dawn che, a rawn ti ve tlat mai a. Dohranga chuan, A va han mak teh ṭal ve maw? I duh tak tak a ni maw? tih pah hian a inher ve nghal a. Chu pa puan ven chu han chelh nghal chat a. Valu pa in ṭan ru leh a han tih rual rualin leh pawh tih hman hlek lovin Dohranga chuan a han phawi nawlh a. Dim baksak lova han bin zui mai chu Zawlbuk bawhbel a va inbang hnawp mai a. A chet zui lawk lo avangin an va bawisawm laih laih a. A ni zupui a lo rui bawk nen a chat thla zui nghal nge ni tlangval ho chuan zawn sawnin a mutna tur an zal tir a, mut zai an rel zui ve ta. Khai leh helai hian duhtawk leh phawt ila kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Tu tan pawh hian Pathian hi tha a ni.